MHCP anga kan rawn lanna chhan bera chu David-a nu Pi Muani hian kut a lo tawrh ve vanga hei hi tha kan ti lo pui kan ti em em a, kan hmeichhiat pui te thlavang hi kan hauh hle a ni tih lai kha kan rawn ti lang ve duh hrim hrim a, chumi avanga tukin zingah pawh lo kal kan ni. Nia aw kha kha a tlangpui kha ka sawi ni mai aw aw a kil kel chu kha TV a ka rawn sawi tawh thawm maw chuanin kan mang ang tawh lutuk kha ih a thianpa nu kha ka koh ta eh nupa lo kal rawh pastor quarter ah tlan thla mai ang ka mang ang tawh aw chu kan let lawk anga kha in hre tho a police ka phone a mahse phone khan la theih si lo a an landline hman lo kha a lo ni sia hei chu. Police nu pawh kha ka phone number ka phone ah khan a en a aw kan pawi em kan landline hman tawh lo a nih hi a tia police nu pawh khan a rawn kal in maw hetah chuan ka mang ang tawh lutuk a pastor in chhan dan te hi a hriat takin ka tia pastor quarter ah chu kal mai ang ka tia kan thian dun chuan kan zu kal ta maw chuan kan zuk thleng thla kha e lo leng rawh lo kal rawh an tia kan chuan kan lut kha kan sawi nghal ta mawlh mawlh a nih chu keipawh khan ka sawi mawlh mawlh a. Eh pastor khawngaih takin i ngaihdamna eh ni lo chumi hma chuan inpui kan lo khawih a ui kan fatin eh inpui an lo khawih hi ui sawm kan ti lutuk hmuh te pawh hi kan hreh lutuk a mahse kan fate hi an vaw nasa tawh si a eh ui awm ngaihna hi kan hre tawh lo a chuvang chuanin ih ih ngaihdam dil turin kan lo kal kan tia maw min ngaidam rawh khawngaih. Takin chuan vaw tawh lo turin min tihsak rawh kan zuk ti a ni. Chu ka thiannu pawh chuan a sawi nasa maw kan sawi nasa lutuk. Chuanin khatia kan han ti kha pastor chuan ka ngaihdan kan sawi tawp mai ang a, khawtlang hruaitute hnenah ka pe tawh a, ih engmah ka insawi theih ka nei lo kha a lo ti ta hmak sia. Tah chuanin kan la thu lui tho a ni chu kan thian dawn chuan kan la thu lui ta tho a. Oi khawngaih takin oi min pui rawh khawngaih takin chuan pawisa pawh hei a lak a la tih an inpuang a mahse a dahna kha sawi tur a hre tawh bawk si lo hmun oi ram tin ram tang a sawi bawk si nen pawisa pawh chu kan kan theih ang angin mi ta puk chawp pawn kan rawn rul ang che kan ti nih chu maw tah khan pawisa kha engtin nge tih pawisa hi ih kan mamawh ber a ni lo va. A tiin ka hre ta aw ti lai kha aw a ti ni chuti chuan maw pawisa hi kan mamawh ber a ni lo va a tia tu pawh ni se lo i khawngaih takin vaw tawh lo turin min hrilh sak rawh a ni lo pawn in ngaidam thei lo a ni pawhin police ah pe turin min tih sak rawh kan ti ni chu maw home ah te pawh ni se lang a eng pawh ni se chah pawh chuan min tih sak rawh kan la ti zel a nih chu tah chuan ih. A kei chu ka sawi tawh kha ih khawtlang hruaitute hi an hmai ka awm a ih min hua ang an a ti ta ni maw min hua ang a ti ta nih chu tah pawh chuan ka thinlung hi a na tawh lutuk mahse ka chhang tawh lo ka chhang lo ta nih chu keimah khan maw ka chhan berah chuan ngaihdam dil bak kha tih tur kan nei lo tih ka inhriat avang khan ngaihdam kha kan dil ta char char mai ni mahse min ngaidam thei ta si lo leh ih. Khatiang a nih vang khan kan chhuak ta a, chuan kan han chhuak kha pawn thleng khan min rawn thlah a, pawnah khanin pastor khawngaih takin min lo phone sak rawh aw, vaw tawh lo turin min tih sak rawh kan ti leh a ni. Tah chuanin nia ka lo tum dawn nia a ti ta, tah chuan awi mahni fate hi tan lutuk tur a ni lo min ti nih chu pastor chuan maw, chuan ina inchhung atia kan chhuah dawn an in kan chhuah dawn an nu khan Ni e, mahni fate hi han tan lo phut ila min ti min ti bawk a nih chuan nupa chuan maw mahse ka chhang chuang lo kei chuan ka ang khat mah in ai tawngtaina chu kan hmang lo aw engmah tawngtaina a hmang lo amah pawn maw zama leh kimi an lo leng a kimi te pawh khan kan tawng dan chuan hre vek ang. An nupa in an lo leng a maw? Kan tawng dan zawng zawng chu an hre vek ang. Ngaihdam bak dil kan nei lo kei nih chuan maw? An nupa in an lo len chel a nih chuan an lo awm ve char char a. Chutia kan len lai chuan kha ka ih min kawmna khan ka lo sawi hmaih a, in lo kal a kan sawi a. Chutia ih kan len lai ngaihdam kan dil lai chuan ih a thianpa duhsaka chu anmahni in an rawn hruai a. Chuan room an hruai lut a, zama kha tlan lut bawk a ni maw? Enge an va sawi ka hre tawh lo kha kha chu engmah ih an thu vang vang a room ah an hruai lut a ih enge an va sawi kha ka hre chuang lo a chuan an an rawn chhuah pui leh a pastor nen chuan Enge a in rawn hruai thlak a ka tia a thil eng eng emaw han zawh kan duh a an ti ringawt chu bak chu engmah ni pawn an sawi chuang lo. Pastor te in pindanah chuan aw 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 kha kha min kawm na khan ka aw aw aw. Ani zama chu tunge? A eng lo hei i VDP a inhmang pawh ni chuang lo ni chu tawh a inhmang thin mahse bang tawh aniang a inhmang tawh chuang lo a kohhran lamah hianin enge a nihna ka hre lo. Ani leh duhsaka chu tunge? I chu i ka fapa thianpa chu aw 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 chu chu an rawn hruai thla anih chu maw a nu nen kan awm lai chuan chuanin Ih enge a in rawn hruai thlak enge enge awmzia kha ka tia a hei thil zawh te kan duh a kan kan rawn hruai thla lawk a ni an tia chu chu an ni pawn min chhan a ni min zam leh pastor pawhin ih chu a ina kan awm a kan chhuah hma anih chu maw chuan an hruai chho leh a chuan chutah an hruai chho hnuah pawh chuanin keini chuan inah chuan kan la awm a nih chu maw. An vaw ve tho a. Aw vaw ve e an vaw nasa a ni pawh. I fapa nen chuan An pahnih chuan VDP house ah chuan an lak a, an buak a zu ni ta. Ani chuan rawn hruai chhuak bik ta. Aw pa chaw quarter. Aw an rawn hruai a, enge an zawh ka hre lo, pindan ah khan an luhpui daih bawk sia maw. VDP ho in an rawn hruai. Aw VDP ho in an rawn, VDP te la kumpuan VDP tih hi an haw khawp a, VDP khan tel lo vangin maw kumpuan ho an nih chu, kumpuan ho an nia chuan. Zo nun sang an nih tunge hruai ka ni te an nih in ka hre mai maw rawn hruai i chu i a rawn hruai tu te leh i pastor leh zaman in a lo leng te chu an va lut khawm ta a aw aw an va lut khawm a enge an va sawi chu ka hre chuang lo kei chuan maw hruai tu te pahnih an nia aw aw Pastor leh Rama chu an lo awm sa a. Aw an lo an lo inah chuan an an luh an rawn hruai luh ve leh khan pindanah an luhpui nghal. Duhsaka chu. Aw Duhsaka chu aw chuan. Chuan ani chu a hnuah chuan VDP house ah chuan an dah lut leh. Aw aw dah lut leh an dah lut leh. Mahse keini kha chu pastor quarter atanga kan chho kha an thawm a lo reh tawh a, ka fapa kha a lo chau tawh a nih chu. Chuan keini kha chu VDP office ah khan kan va lut tawh lo. Nei lo, nei lo. Engmah, engmah tawngtai na nei lo. Khu khu lam peng thlang lam kaw i an biakinn bul lawkah khan quarter a awm a maw hriat loh tur a awm lo pastor quarter a e duh e khitah led bawlhhlawh paihna hlui maw ih hei a han tlan chhoh in rawn tlan thlak naah khianin ih khawilai nge duhsak a te in tih khanin an hre mai ang. Aw an chhuah a awm inah chu a che thei aw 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 hreng lo umm chu a che thei lo maw amah pawh khawngaih thlak awm ni min zing khan kan han kan a maw hei a taksa zawng zawng hi a che vek a chuan helai atang hian ka thaw a ha ti nimin a kan han kal chuan a khua lo sik a aw. Ka rawn ti ang ka tia pawisa kha Gpay pawh ka rawn Gpay ang a, lo in entir se lo han kal rawh se chutiang chu a hreawm dawn tak mai kha ka rawn ti na angin ahh a lang leh ta lo hri ni kha. Aw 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 aw. Mai ang. A ni leh a thianpa i fapa chu tuna youtube a rawn lan tho danah khan la ang deuh khan a rawn sawi ta kha kha a awm sia. Nia ka hrethiam tawh lo kha kha maw. Kei chu a kha ka sawi theih ngaihna pawh ka hre lo, an lah ngen na lo pawh ka hre lo mahse an mahni khan chu an vawk nasa deuh ang kan la tia an la nge ni an la lo nge khatiang a an la lo han ti bawk a ka tan ah khan sawi a har a nih chu maw aw ka sawi thiam lo a nih chu maw keimah kha chuan aw. Pastor bungrua te pawh an sawi sa nasa tih te kha. Ai engmah sawi sak a awm lo pakhat mah kan zuk kan thu reng a maw a an lawn na te pastor kua tam chu hei a sang ta lutuk a ni maw thlang lam phei chu sang ta lutuk an luh na te an lawn na thleng in min enpui vek zama nupui chuan pastor te khan va kawh hmuh rawh min tia min enpui vek lo kan en vek engmah thil dang an khawih lo pawisa chiah chung chu kan hre bik lo maw a zuang thla a an. an um an ti bawk sia. Kha kha i a zuang thla a, heta tang hianin a zuang thla a an um an tia. Ta khati khalai karah khan an zuang thla a an um an tih lai khan ka fapa kha chu inah khan a awm bawk sia. A mak ka ti lutuk keipawh kha kha khami kar kha ka hrethiam tawh lo ni chu maw. Ani leh a thianpa khanin cheng sangkhat min pe ve a, ka nu ka pe a tih te kha a rawn sawi leh hnuhnawh kha. Enge awm sia. Chung chu i kha office ah pawh chuan a ti tho a thianpa khan maw mahse David a khan a hnawh khan ka pek loh che kha a ti leh bawk sia an tia A nu kha kha khan lo in ka min pe hrethiam lo lo a tih khan youtube ah khan aw min pe lo va a hmasa berin cheng zanga min zaruk min pe a tuk ah zanga a tu leh zali aw aw a ti bawk sia aw ni love chu chu a ni ta ka tih zawk awm sia chu tunah khan youtube ah khanin Cheng sangkhat a nu ka nu ka pe a tih ang khan a rawn sawi leh bawk sia. Khalai tak kha hriat a va hriat thiam a va a nun min pe lo reng reng ka fa paih tih kha a hma youtube ah khan a rawn lang bawk sia. Nia kha kha ka hrethiam tawh loh kei pawn maw e chu kei pawh min a kan han len pawh chuanin nupa a nu pawh chuanin ih Min pek loh kha min pe lo reng reng a la ti tho ni min zingah pawh chuan aw kan han len chuan maw chuanin a fapa pawh chuan ka pek leh pek lo pawh kha ka hre lo a lo ti leh bawk se kan hnenah khan maw kha kha khami kar kha chu sawi dan tur ka hre thiam lo awm kalkawng a awm lo engtia kalkawng. Khawi kal tlang awm te khan an sawi kha. Kal tlang han tih lem ah ka ih an luhna min entir kha chu maw hei pastor quarter kha kawngpui kawngpui mai a ni ta a gate kha ti khan a awm ta gate ih gate chhung ah khan syntax a awm ta a chumi syntax chungah chuanin an eirawngbawlna lama ventilation ih ah an lut an ti. Khami pastor kha quarter kha kal tlang ni lovin maw aw aw ta tang hian an lut ang tih aw min entir thlang lamah aw aw nia amah hi chu khitah ih englo Zoram party hnenah thil chhila ah hian thlan loh in a thawk ve maw Khitah aw chu duhsak a ti awmna lam in rawn tlan thlakna lamah khian anih chu kawngpui a an tho a nih chu aw tah chuan a thawk a nih chu thir chhe la hei ih hnenah hian maw a thla hlawh in a rawn thawk rawn te an sawm a a thawk ve a keini kha kan lo ei zawl bawk sia kan haw tlai ve deuh a kha ni tlai kha maw mahse kan haw chuan inah chuan a lo awm leh tho bawk sia kha vel kar kha chu a ni ang a ni lo ang kei pawhin han sawi vak dan ka thiam lo umm ih a chhan chu ka fa hi ih eng nge ka sawi ang khan a lo sual ve ve zauh zauh tawh avang hian eh a la lo hrim hrim a nuh ina ka tih pawng pawng kha ka sawi theih vak a ni lo ti mai ang ka sawi thei vak lo a nih chu maw keimah pawn maw umm chuvang chuanin kan la tih kha chu an inpuan chu an inpuang ve ngei chu nia chu office ah pawh chuan kha kha an la tak tak nge keini khan kan zuk hre tawh si lo maw engmah kha ih an vuak an vaw nasa tawh bawk si ah khanin kan la kan la an tia mahse pawisa an han zawh khan a dahna kha sawi tur hre mu mai bawk si lo kha khalai kar vel kha ka buai ta nih chu kei pawh maw aw e sing hnih chang ruk chu maw aw aw. Kha chu tih tur a ni lo hrim hrim a, eng dan hnuaiah mah kha a insawi sak theihna kha a awm lo a. Aw, mihring nunna meuh in lak sak kha chu thil dik lo tur hual a ni hrim hrim a. Kei pawh chu chu ka tia a eng nge heti em a thihna khawp a min han tih sak hi chu na hi ka ti ni tawp a. Ah an lo ru nih pawhin police ah pawh pe turin kan ngen lawm lawm a maw kan fa kha ih kan va tan lam kha kan sawi lo hrim hrim ta a ah an lo la a an inpuang tawh a kha ih tiin min puak sak tawh su tiin kan va ngen lawm lawm mahse pawh kan ngen na pawh duh lovin ih ti hian min han vuak hlawm sak na lai hi ih chhung leh kua a pa te lam zawng zawng hian lungawi thei lo a ni ber mai a. Ah an phu tawk hi hremna hi hmu ve se hi kan duh ber a ni mai hei hi maw. A hria te pawn a kan rilru lo nat pui em em na che u chu nu rilru ah chuan ka nu min chhan rawh til lawm lawm a kawr pawt chung pawh a an la vaw hlum ṭah lai khan mi thinlung kan ṭap a ni kan thinlung hi ṭap a ni ti mai ang. Nu thinlung ah chuan fate hmangaihna hi an sual mawn ṭha maw an na lutuk a khati chung chung a mit hmuh lai reng pawh a an la vua te kha chu mi thinlung an la ve a ni kan ti mai ang maw. Kan thinlung a na nih chu. Chumi an vuak an vuak a chu a au rawng rawng na ti lutuk tawh au rawng rawng lai pawh chuan hei an darthlalang khu a awm a VDP office kha a hmuh theih thuak thuak a an vuak lai te pawh maw kut an hetia an vuak chawt chawt lai te pawh darthlalang atang a lang vek a ni ka han thlir chho thin a ka lut leh dawn in mawni ka tia mahse ka luh khan phal tawh si lo min dang bet tlat. Tawh bawk sia lung in a kham tawh si lo maw tikhanin a bulah te khuan dawr te a awm a dawr te ah khanin ka mang ang lutuk a ka va thu a maw dawr te nghak tupa pawn a hriang kan han hei hre lo ang a lan ka duh vang khan kan ti ti a an mahni pawh khan min ti ti pui tho a nih chu maw mahse ka rilru khan ka ti ti khan lut thei tawh lo nih chu maw an vuak nasat zia chu dawr te pa pawh khan a hre vek ang i hei a awm ve tlat a dawr kha nghak a nih chu maw nih chu. A bul lawk khu ni mai dawr an siam chu maw awi an chu tuni kan thut lai pawh chuan an vawn vawn nasa tawh em em ka ti leh thin a maw. A nih leh a thih khan khut atang a thi aw a thi sa in an rawn zawn chhuak tawp mai na a ni berin ka hria kei chuan chu pastor awm lai reng a nia pastor quarter a kan zuk kal haw kha maw waiting set ah khan kan thu a ni. Ih kan nufa leh chu duhsak a, a thianpa nu leh nupa te khan kan nau tia mi pakhat kha mipa ih a awm ve a chu kan pali chuan kan thu anih chu maw kan pali chuan waiting seat ah khan kan thu a chuanin engtiang an chu an lo reh vek tawh anih chu amah kha a lo biak theih tawh loh a lo chau tawh anih chu maw mahse ih V_D_P office a ka luh loh vang khanin ih. A chau tawh a ni tih kha chu ka ka hre nghal mai a khatia motor a ka luh khan maw chuanin waiting set a kan thu kha awi engtia tih nge an tum ang aw police ah pek an tum nge home ah dah an tum nge niang le khatia kei chuanin khatia ih a thi ang leh khatiang lutuk a awm kha ka ring lo a ni chu amah hmel ka va hmuh tawh lo vang khan ih chuanin awi engtia tih nge an tum ang kan ti a nu pawh chuan a ti ve tho ta duhsak a nu pawh chuan. Het chuan duhsak a nu chuan hetia thut reng te chu haw va zawt chiang ang va kal ang va kal ang a tia kei khan ngaw rawh kha ka tia ih va kal hlim ngawt te chu a kha ka tia chuan mahse khatia ka tih lai tak khanin hmanhmawh tawk khanin an rawn zawn thla a mi office atang chuan motor ah an zawn lut a chuanin savawm bawm ah an mut tir a ih motor hnung lamah khan maw an mut tir ta chuan ih. Ka rilru khan awi entu saw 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 an rawn zawn thla a engati nge saw saw ka tia ka ka fate pawh kha ka ngaihtuah tawh lo ka thiante pawh kha ka ngaihtuah tawh lo ka tlan thei san ta waiting shed kha chu a va hlat lutuk lo ang maw ih VDP office atang khan chuan ka rilru kha mu leh mal kha ka nei lo ka hmanhmawh tawh khan ka va tlan phei a ih chuanin ih chu ih anmahni ih zing ami chuanin. Engati nge midang kha chuan an rawn zawn lut kha ih a thlangah khan midang kha chu an ding ta maw chuan ih te a kan ti mai a chu chuanin ka ih ka bul hnaiah chuan a awm ta te chu ih a hming pawh chuan ka ko chuang lo nih chu engati nge ih engtia tih nge in tum police ah min pek sak in tum nge home ah min dah sak in tum a hmel ka hmuh loh vang khan chutiang a thi tih pawh kha ka hre chuang lo kei chuan maw ka zawt mawlh mawlh mai nih chu ih chuan min chhang lo a ni engtia tih nge in tum police ah nge pek in tum home ah ka ka tia min chhang ta lo nih chu tumah khan min chhang lo ka zawt nawn leh a ih engtia tih nge in tum police ah nge pek in tum home ah ka ti leh a tah pawh chuan min chhang chuang lo va chuan te chuan i fapa khaw zuk thut pui rawh. Min ti chuan eng a tih dan pawh chuan ka la ka la thut motor chhungah chuan ka la lut mai lo ka la thu mai lo eng a ti nge eng nge awmzia ih engtia ti nge tuma ih motor ah chuan eng nge ka luh ve ringawt ang ka ti nih chu maw ih zuk thut pui rawh min ti ve a chuan ka zuk lut ta motor ah chuan ih ka en khan mihring a chang tawh lo tih kha ka ka hre nghal a nih chu maw mihring a chang tawh lo tih ka hria ka hre nghal a ih. Amah kha ka sawi nghal tak vak a nih chu maw ih David David Vita Vita ka tia tikhan ka koh vak a a lu ah te khan tikhan ka sawi a theih tawp khan a hmui te kha tikhan ka tia Vita Vita ka ti tikhan a hmui hi a duk vek tawh a helai hi an vaw thlep khalh bawk a maw a duk vek tawh bawk sia chuan hetah a kam sirah khan thil pan kha a rawn tla vek tawh bawk sia. Awi a thi tawh a thi tawh a thi tawh a thi tawh kha ka ti mawlh mawlh a tah chuan te leh awma chu an awm a nih chu maw an pahnih khan motor an thu tawh an thu maw chuanin an ngawi reng kam khat khan min chhang lo hrim hrim a chuan awi a thi tawh a thi tawh a thi tawh kumpuan ami tho umm chuan ku chu kumpuan chairman nen a nih chuan thut chu maw. An ngawi reng a, a thi tawh, a thi tawh, hei a thi tawh ka tia tikhan ta nen khan ka form tawh bawk sia, ka fanu hi aw Lalduhsaka nu kha a rawn phei a, enge enge a rawn ti a, Nupar ui nu i kha rawn kal vat che si David a thi tawh a thi tawh kha ka tia chuan nu i kha ka fanu hi a va koh ta, ka fanu chu a rawn kal motor ah chuan a rawn lut a, nu i David a awm tawh lo, David a awm tawh lo, engtin nge kan tih ang kha ka tia maw. Ka fanu khan an sawi lawp lawp a, a theih tawp khan an buaipui a, chuanin te te khanin chu a pawmah te khan nem rawh aw an tia, a pawmah te khan ka fanu chuan a nem a, kei kha chuan ka khawih thei tawh lo, ka buai tawh a nih chu maw ka rilru kha, ka va khawih thei tawh lo a. Ka fanu chuan an nem lawp lawp a, a ka ah te khan an fawp a, min chhang tur a awm tawh si lo maw, chuan te khan awii in vaw hlum tawh a ni in vaw hlum tawh, khawngaih ka dil lai chu khan vaw lo ula tiang hian thi lo ang ka ti a maw, an ngawi reng. Hnung seat ah pawh mut lovin savun bawm ang ah khan maw engtingin in bawi sawm thei si chep aw. An motor kha aw a hnung kha an zau ve a aw. Aw aw police ho khan an hruai a maw An rawn haw tir leh a. A rual chuan nge hruai a? Ai, a rual lo. A rual lo. Aw. An rawn ep deuh tih na. Lal David a a boral hnu i kan vui liam tawh hnu a nih chu an hruai a mi. A nu kha a rawn kal a maw? E aw aw a ruang awm ni nih chu aw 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 ka ka hriat chuan phalh aw ka hriat chuan. A nih leh chu i fapa chu David a chu an dah chuan Khual nge an kalpui ta? Chu i damdawi inah kan tlan chhoh pui nghal. Civil Hospital. Ai khitah i aw aw. Rinut chuan a thisa in an rawn hruai an ti. A thisa in an rawn hruai tih kha min hrilh lo a maw? Kan thleng kha i an pawisawm nghal a, doctor an ko niin ka hria a, a chhungah khan ka va luh ve loh vang khan ih doctor te chutiang ah chuan ih a thi tih confirm tur chuan an koh lo thei lo in ka hria a, ka hriat chian ah chuan maw chuan an han buai an han buaipui a mahse chu a rei lo a nih chu ih an buaipui chhung pawh kha an zawn luh leh an buaipui kha a rei lo a nih chu maw chuan David-a chhungte in awm em min rawn tia mipa pakhat hi a rawn kal a a rawn min rawn ko a. Hemi an zawn luhna chhung leh keini kha tiang velah hian kan lo awm ta maw a kawtah ih keini kha kan tap kan tap tawh ni se tah nen khan kan fawm tawh bawk si nen khan ih David-a chhungte in awm em an tia aw awm e ka tia lo kal teh an tia e lo inbuatsaih rawh aw ih engmah a ni lo a rawn tia maw chuan tah pawh chu chuan a lut leh a min rawn kawh tu pa kha chuan chumi ah pawh a luh leh ah pawh chuan rei lo te a ni mi rawn koh leh. Vawi hnih ko in min rawn ko nih chu ka pi lo kal teh min tia ka va kal a eh a awm tawh lo ka ti mahse chu ih thi thi in rawn thleng tih kha chu min hrilh chuang lo engmah min hrilh chuang lo. Mahse a thi tih chu nangmahni chuan ka inhre tawh tih na ni tho a. Ani damdawiinah khan death certificate an pe cheu em? Pe ang aw pe in ka hria pe vek aw. Ani leh chumi hnu chuan a thih hnu chuan pastor chu lo kal ve leh. Ui zingah kha chuan a lo kal an tia maw? A bak kha chu keimah kha chuan ka hmu miah lo a lo kal kan pastor keini hi Mizoram UPC kan ni ta maw? Aw kan pastor ni a lo kal awm thu hi an sawi hi ka la hre miah lo maw? Mi velah. Nangmah pawh hmu leh tawh lo che. Umm umm min rawn hmu lo hrim hrim a maw. Chuan damdawi inah chuanin ih khatia a thi tih an confirm takah kha chuan nurse ho khan ka pi police kan phone dawn ania aw kan phone sak ang che aw an tia aw ka tia police min phone sak nghal a maw hei VDP in an vuak hlum ih damdawi inah kan kawl a in lo phei thei nge man tia aw an tia rei lo te an lo thleng nghal aw aw enga ai ih aw aw chuan min phone sak a. Tah an rawn thleng nghal a ni chu police chu maw chuan a chhungah khan an va lut a kei kha ka va lut ve tawh lo vang eng nge an va tih kha ka engmah kha ka sawi thei loh ni chu maw umm umm. Nangma tawngkam nge atanga kan hriat kha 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 a chiang kuang a thil chi hrang hrang hi a awm ta maw chutah chuan eng nge dik tih lai kha keini MHEP Kan MHEP pui i ni a, i fapa khatiang a pawh hlum ni kha chu nangmah kha mahse Aw damdawiin atang kha chuan lehkha kha chu certificate vel kha min pe ang. A nih leh inah khanin death certificate an pek che u chuan an kut a thi tihna a ni ta maw? Mahse an thlen khanin Ui khawi leh lehkha hi an dah leh Feli damdawi lehkha kha i dah tha em han en teh u ka en ka ka kei chu engmah ka hre ka hre lo maw A nih leh maw VD a VD te ta kum kum puan i chairman te chuan eng nge rawn sawi te an nei ve le nei miah lo engmah thlengin engmah an rawn sawi miah lo maw engmah An mahni lam ho hrim hrim hi chuan sawi reng an ni lo. Kum puan an intia VDP ni lovin. Aw kum puan an ti YMA hnuaiah hian an in rin. YMA kum puan. Aw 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 YMA kum puan an intia maw kha kha an damdawiin atang an lehkha rawn hawn ho chu le engtin nge. Ruihhlo do ruihhlo do tur kha an indin an sawi danah chuan maw aw. Mi engzat vel nge an nih le thar helai duty thin chu. Ui mi engzat chiah hi nge an nih le ka hre chiang lo. Mahse khami englo kha chuan an tam ve tho bawk si maw. Aw tam e ai emaw ih pawn lama mi anmahni i khatiang nihna nei lo ho kha. an rawn pung khawm chu a VDP office bulah pawh khan an rawn pung khawm teuh chuan khatah khan VDP office ah pawh lut an tam an thlir an vuak lai thlir tu pawh an tam Hospital ah khan death certificate an pek chu ka hian An han hruai ve a thih chuan death certificate an tan ve thi nia hetah pawh thi tih hre tawh a a hmingin an han kal a ni mai a. Chu a thi a thi a thi tawh ka tih pawh khan an ngawi reng a chuan eh eh damdawi inah chuanin kan kal kher dawn em ni a tia te khan maw mahse a fa ka fanu khan kan kal dawn mi kan kal dawn mi tih a hun tawh lo ih a tia ka fanu kha a thinrim tawh sia aw a ang kual a ti khan beiseina nei khan aw kal kan kal dawn mi kan kal dawn mi tih a awm tawh lo motor ah khan lut la khal la thu rawh a tia maw a ti a ka fanu kha a ang tawh ti khan min buak sak tawh su aw ka ti ka tia ka kawm a nia aw a la tawh lutuk a nia ka tih pawn min vaw lui zel a tia ka fanu khan maw khan ka fanu ka tap nen khan tikhan a fawm tawh bawk sia chuan ka fanu khan ka ruk ruk tak deuh min tlan chak rawh tia ih min kalpui kan tlan chho ta a nia aw aw aw. Min tawngtai sak lo, min tawngtai sak lo hrim hrim tawngtai na pawh hmang lo e, in hmang ang em a, ka lo tawngtai ang che u pawh a ti lo reng reng, tawngkam khat mai Chuan tun thleng pawhin e, aw a thun an an nei lo an lo la kal chuang hrim tun thleng pawhin maw a kum puan duty an maw pastor emaw pawh chu aw aw engmah lo ka ni mah ka rilru ah chuan ka ngaihtuah a. Ui, hmeithai te kan nem in hmusit lutuk a nih hi, ngaihtuah man hmel em pawh an rawn lan duh loh na tih te ka rilru lo awm mai mai chu.